Thlahtu bulte leh zawlnei te bungriatna, tuilet hnu, tlang sang ber ber te pawh tawng 15 zetin tui chuan a chim pil a. Lawng chhunga awm chhungkua te tan chuan thlangha chhung zet mai thlipui leh tuifawn kara an lawng vawrh vela a awm lai chuan an boral ngei dawna inngaihchang te a awm a, fiahna rapthlak tak a ni. Nimahsela Nova chuan Pathianin a vengin a kutah chuan an him a ni tih chu rinhlelhna a nei hauh lo. Tui chu a lo kam tan chuan Lalpa chuan lawng him taka a awmna tur a chakna a a vawn that tlangin a hual karah chuan a awm tir a. Heng tlang te hi inhnaih te te an ni a, lawng chu tuifinriat zau lam pan tawh lovin helaiah hian him takin a lang vel a. Chutiang a ni tih an hriat chuan thlipui nuai hrep chau tawh tak te chuan thlamuanna an nei a. Nava leh a chhungte chuan tuikam hun chu an nghak hlel em em mai a, leia han kal vel leh chu an chak em em a ni. Tlang chhip hmuh theih a nih atanga ni 40 ah chuan lei chu a ro tawh em tih hre turin cho a kan thlawh chhuah tir a. Nimahsela fukna tur reng reng hmu loin lawng atang chuan a thlawk kual a thlawk kual a. Ni sarih hnuah chuan thu ro a thlawh chhuah tir leh a, nimahsela thu ro chuan fukna reng a hmu lo va, a hnenah lawngah chuan a kir leh a. Nava chuan ni sarih a nghak leh a, thu ro chu lawng atangin a thlawh chhuah tir leh a, thu ro chu tlai lamah chuan a lo let leh a, a hmuiah chuan olive hnah a rawn pu a, an hlim tlang hle mai. Chutah Nava chuan lawng khuhna chu a hawng a, a han thlir vel a, lei chu a lo ro tan ta a. Nimahsela dawhthei takin lawng chhungah chuan an nghak a. Lawnga an luh tirh a Pathian thupek a ngaichang ang bawkin chhuak leh tur pawhin Pathian kaihhruaina a nghak leh a. A tawpah chuan van atangin Lalpa van tirhkoh chu a lo chhuk a. Kawngkhar khing tak chu a hawng a, Nova leh a chhungte leh lawnga nungcha tinreng an awmpuite nen chuan chhuak turin a hrilh a. Hlim takin lawng atanga an chhuahnaah Nova chuan Pathianin a khawngaihna leh a humhimna chu a theihnghilh lo. A hmasa berin maicham a siam a, Pathian hnena lawmthu sawi nan leh Kristan chhandamna kawng a siamsak a rinna tih lan nan ransa leh sava thianghlim zawng zawng zinga mite chu maichamah chuan a hlan a. He a thil tih hian Lalpa chu a tilawm a, Pathianin amah leh a chhungkua chauh ni lo, Lei chunga lo cheng tur te zawng zawng pawh mal a sawm a. Lalpa'n rimtui chu a hria a, Lalpa chuan a rilruin lei chu mihring avangin an chhia ka lawh leh tawh lo vang. Lei awm chhung zawng buh tuh leh buh lak te, khawvawt leh khawlum te, nipui leh thlasik te, chhun leh zan te chu a bo lo vang, a ti a. Hetah hian ṭhangthar lo awm zel tur te tana zirlai ropui tak mai a awm. Nova chu lei khuhar reh tak maiah chuan a lo chhuak a, ama chenna tur in sak ai chuan Lalpa hnena inhlanna tur maicham a siam hmasa ber a. Lawng chhunga harsa taka a ran humhim te chu an tam lo, harsa taka a tih hram a ni bawk. Mahsela Lalpa chu thil engkim neitu a nih zia hriain a hnenah a hlan mai a ni. Hetiang chiah hian Lalpa hnenah phal takin kan pe mai tur a ni. Pathian kan chunga a ngil neih zia leh a that zia hi hriain a hnenah inhlanin thil kan neih te hi ui lovin kan pe ve tur a ni. Khawlo dur leh ruah lo sur te avanga mihring ten tui let hlau reng renga an awm loh nan Lalpa'n Nova leh a chhungte chu thutiam hmangin a fuih a, In hnena ka thuthlun chu ka ti nghet ang. Lei tichhe turin tui a let tawh hek lo vang. Chhumah ka chhimbal ka zam tir a, chu chu kei leh lei kara thuthlung chhinchhiahna tur a ni ang. Lei chunga chhum ka zam tirin chhimbal chu chhumah a lang ang. Pathian leh nungcha zawng zawng kara kumkaw thuthlung awm chu ka hriat reng theihna turin ka en thin ang, a ti a. Pathianin a thil siam sual hmang takte a lainat avanga an hnena a thuthlun entir nana chhuma chhimbal mawi tak mai an zam tir rai mai hi a inphah hniamna a va ropui em. Lalpan chhimbal chu a enin a thutiam a hre reng dawn tih a sawi. Hei hian a theihnghilh ang tih a kawk lo va, amah kan hriatthiam zawk nan keimahni tawngin a tawng ve mai a ni. Pathian tum ber chu. Ṭhangthar an rawn awm zel ang a, vana mak taka kual ruih mai chu enge ni tih an zawh hunah an nu leh pa ten tuilet chanchin chu an hrilh nawn leh ang a, chung nung bera chuan chhimbal chu a ti kul a, chhumah a dah a, chu chu tuiin lei hi a chim pil leh tawh dawn hauh lo tihna a nih zia an hrilh ang. Chutiang chuan chhuan khat atanga chhuan dang lo awm leh zel te hnenah Pathian hmangaihna a hriattir ang a. Pathian an rinna a ti nghet deuh deuh ang. Vanlal thutthleng chu chhimbal ang hian a kual kulh mai a, Krista lu a kual a ni. Zawlnei chuan heti hian a lo sawi a, Ruah sur ni a chhum a, chhimbal lan dan ang mai hi a vela eng lan dan chu a ni a, a ti. Thupuan ziaktu chuan heti hian a lo sawi bawk a, Vanah lal thutphah a lo inhung a, chumi thutphahah chuan mi pakhat a lo thu bawk a, lal thutphah velah chuan chhimbal, Lunghlu hring ang hi a zam a, mihringin a sualna te avanga Pathian rorelna a cho chhuahin Chhandamtun Pa hnenah a dilpui a. Sual sim chunga Pathian zahngaihna entirna chhimbal, chhuma chhimbal zam te, lalthutphah chung leh ama lu chunga zam chu a kawk thin a ni. Tuilet chungchanga Nova hnena hriattirnaah Pathianin amah leh a khawngaihna thutiam hlu ber te zinga pakhat a inzawmtir chiah a ni. Nova tuite chuan lei a chim pil leh tawh lovang tia chhia ka chham ang khan i chungah ka thin ur tawh lovang a, ka zilh hau tawh hek lovang che tiin chhia ka chham ta a ni. Tlang lian te chu an kal bo ang a, tlang te te chu sawnin an awm bawk ang. Ka ngilneihna erawh chu i lak ata a kal bo lo vang a, ka remna thuthlung chu sawnin a awm hek lo vang, Lalpa a khawngaihtu che chuan a ti, tiin. Ramsa sahel ei chi chak pui pui lawnga a humhim te na van a han en chuan a chhungkua mi pariat lek te chu an that mang mai ang tih te a hlau a. Lalpa chuan a chhiahhlawh hnenah chuan a vantirhkoh tirin hetiang thlamuanna thu hi a hrilh tir a, Leia ransa zawng zawng te, boruaka sava thlawk chi zawng zawng te, lei chunga nungcha cheng reng reng leh sangha tuifinriata cheng zawng zawng te nen i kutah ka pe che a, chung chuan hlauhna leh ṭihna chi an nei vek ang. Nungcha che thei zawng zawng te hi inchaw atan ka pe cheu a, hnah hring ka pe cheu angin Thil zawng zawng ka pe vek a che u, tiin hemi hma hian Pathianin mihringte chu sa ei turin phalna a pe lo va. Mihringte chu lei atanga rah chhuah chauh te ring turin a ruahman a. Nimahsela tunah chuan hnim hring zawng zawng chu tihchhiat a ni tawh si a, tichuan sa thianghlim lawnga chhanhimte chu ei a phalsak ta a. Tuilet chuan lei hmelhmang zawng zawng chu a ti danglam vek a, Sual avanga an chhia pathumna chu a lo thleng a, tui chu a lo kam zel chuan tlang lian deuh leh te deuh inkar te chu tuinu phut mai zau tak takin a hual a, hmun tin mai chu mihring leh ranthi ruang te chuan a ti rim chhia a. Pathian chuan chutiang ruang chu tawih a, boruak te ti rim chhe turin a duh lo va, lei hmun khuar zau pui pui chung thi ruang phumna atan chuan a buatsaih a. Tui ti kam turin thli na tak a tleh tir a, Chu chuan tlangchhip te chu na takin a chhem a, an chim a, thing te, lung te chu ruang te khuh tur chuan a chhem khawm a. Chutiang bawk chuan rangkachak te, tangkarua te, lunghlu te leh thing tha te pawh tuilet hmaa khawvel ti hausatu leh cheimawina atana an hman thin te leh milem biakna atana an hman thin te chu mihring te hmuh leh zawn phak loah tui te leh lung te chuan an khuh bo a. Hmun thenkhatah phei chuan tlangten an thut hmuk mai a, Pathian chuan mihringte chu hausakna a vur nasat pauh leh a mithmuhah chuan an sual ting mai a ni tih a hmu a. An sum leh paite a petu chawimawi nana hman a hnekin milem biak nan leh Pathian zah loh leh hmuhsit nan an hmang zawk a. Lei lan dan chu buai nuai mai leh ruak huai mai sawifiah hleih theih loh a ni. Tun hmaa tlang mawi leh awmze nei tak te chu mawi lo awmze nei lovin a awm a. Lungte lungchawr dawh te, khawk rawk tak te chu lei chungah chuan a lo awm ta. Hmun tam taka tlang te chu khawiah nge awm tak hmuh tur a awm lo. Phaizawl ni thin te chu tlang dung te a lo ni a, hetiang inthlak danglam hi hmun thenkhatah chuan a nasa bik. Hmun thenkhat, sum tam tak lakna rangkachak leh tangka rua awmna te chu hmun an chhe dawng a lo ni ta zawk a. Ram thenkhat luah loh ram te chu sual tlemna ram niin an chhe dawn tlemna ramah a tang zawk a. Hetih hun laia ngaw dur pui pui mai te chu khuh bo a ni a, chungte chu lung alh thei leh tui alh thei laih chhuahna hmunpui te a lo ni ta. Heng lung alh thei leh hriak te hi lei hnuaiah chuan vawi tam tak chu a lo kang thin a, lung te chu an lo sa a, chinei lung te chu an kang a, thir te chu an lo tui a, tui leh chinei lung inpawlh te chu kang nasa tak siamin lirnghing, tlangkang leh thil nasa tak puhchhuah te chu a siam a. Lei hnuaia mei leh tui leh lung leh thir te han inpawlh vel te chuan lei hnuaiah chuan nasa taka puakin khawpui ri ang maia ri te a siam thin. Tichuan boruak lum leh kangral chuan tlangkang rap thlak tak tak siamin a nghing dur dur a, tlangkang chuan lei chhunga thil tam tak te a phuh chhuak chauh ni lovin a luang chhuak a, Chung chuan a changin khawpui te, khua te a chhilhin a khuh thin. Tlang te pawh a khuh bo daih thin. Hetiang thil rapthlak tak tak hi Krista lo kal leh hma hian a tam telh telh a, hei hian chhiatna rapthlak tak a lo thleng thuai dawn tih a entir a ni. Lei chhungril takte chu Lalpa ralthuam dahkhawmna a ni a, hmanlai khawvel tihchhiat nan khan a hunah chuan a hmang mai a. Lei atanga tui lo chik chhuak leh van atanga tui lo chhuk infinkhawm chuan chhiatna chu a thlen a. Tui let atang khan Pathianin khawpui sual lutuk hrem nan mei leh tui a hmang thin. Pathian zah lova a thuneihna rap bettute chuan a rorelna a thlen hunah chuan a thil tih theihna hmaah an khur ang a. A chungnung berna chu an la puang ang. Mihring ten tlangkang hluah hluah atanga mei leh meiling lo chhuak te, thil em tui lo chhuak te, lui tui lo kang vek te, khawpui mi tamna ti chi ai chiam tih an hmuh hunah chuan thinlung chapo ber te ring lo mi leh Pathian sawichhetute chenin Pathian thil tih theih zia chu hriat luih tir an la ni tho tho vang. Heng thil lo thleng tur chungchangah hian hmanlai zawlnei chuan ti hian a lo sawi, Aw hnam tin, i hmaa an khurhna turin nangmah dotute hnenah i hming hriat tir nan meiin thingnawi a ti alh a, mei chuan tuite a ti so ang hian tlangte chu i hmaa an luanthlak dul dul nan Van kha ti thlerin lo chhuk teh hram la aw, kan beisei loh thil rap thlak i tih lai khan i lo chhuk a, tlang te chu i hma an luan thlak del del kha, tiin. Lalpa chuan Ṭhawnga leivirah leh thlipuiah kawng a nei a, chhum te chu a ke vaivut a ni. Tuifinriat chu a zil hau a, a ti kang chat a, lui zawng zawng te pawh a ti kang zo va. Thil mak rap thlak tak mai Khawvela la thleng ngai lo chu Krista lo kal lehnaah a lo thleng dawn. Tlang lian te chu amah avangin a nghing a, tlang te te chu an tui ral a, a hmaah chuan lei hi a khur a, a ni, khawvel leh a chhunga awm zawng zawng te nen chuan. Lung nih lohna hmaah chuan tunge ding thei ang a, a thinrimna nasa takah chuan tunge awm thei ang? A thinrimna chu mei anga leih buak a ni a, lungpui te chu a ti kehsawm vek a ni. Aw Lalpa, i vante tikunin lo chhuk la, tlangte chu khawih ang che, tichuan a khu chhuak ang. Kawl phet tir la, anni ho chu ti darh ang che, i thalte chu kap chhuak la, ti buai nuai ang che. Chung lam vanah thil mak te, hnuai lam leiah chhinchhiahna te ka hmuh tir ang a, thisen te, mei te, meikhu hu te nen, kawl phe te, aw te, khawpui ri te a lo awm ta a. Lir pawh nasa takin a lo nghing a, leh mihring awm a chin, chutianga nasa reng reng a la awm ngai lo. Lir nghing chuti ko a nasa leh ropui chu. Thliarkar tinreng a bo ta vek a, tlang te pawh a awm ta lo va, rial lian tak, talent tluk laia rit theuh, van atangin mihring te chungah a tla a. Van atanga trek tla leh lei chhungrila meite chu inmanin tlangte chu rawhtuina angin a kang a, chung kang nasa tak atang chuan chirhsa te a lo luang chhuak a, huan te, lo te, khua te, khawpui te pawh chu a khuh a. Chutiang thil sa tak lo luang chhuak chuan luite chu a ti so hial a. Lung lian pui pui sa tak mai vawrh chhuah te chuan chhiatna rapthlak tak thlenin lui te chu a lo kang ta. Khawvel chu a insawi hlawk hlawk a, hmun tinrengah lirnghing leh tlangkang rapthlak tak a awm a. Chutiang chuan Pathian chuan misualte chu lei atang hian a ti boral dawn a, nimahsela mifelte chu chutiang karah chuan Nova chu lawnga humhim a ni ang khan Lalpan a humhim ang. Pathian chu a inhumhimna a ni ang a, a thla hnuaiah chuan him takin a awm ang. Sam phuahtu chuan hetiang hian a lo sawi, Aw Lalpa, nang chu kan inhumhimna i ni si. Chungnung bera chu i awm nan i hmang ang. Thil tha lo reng rengin a tawk lo vang che. Mang an ni chuan a buk teah min thuk ru dawn si a, a humhimna puan inah chuan min thuk ru ang a. Pathian thutiam chu ka chungah a hmangaihna a nghah tlat avangin ka chhan him ang a, ka hming a hriat vangin hmun sangah ka hlang ang, tih a ni.